Viewer zong tele subscriber du om tak te in zowa in chi bai vek ule ka video te min hnut sakti ka hriatin lom thu kanon soi boke part 1 a khan Zio fan te leader fanu ming kha alo soi sual pal hlau maya ming dik tak chu ling ar ti tur jok alo ni e part 2 tirlama chuan Zio fan chu rol thar mel tha tak lo ni to in sword technique te chu alo hne so to hleya ni tin hun aman pui thin lingar po mai che chelo tak alo ni to bok Zio fan pon azir lai pui te nen rang taka che dan an lo zir le a ma se a theina arat lem e ma wangin atlom zo ka bok atang le thin azir lai pui te chuan Zio fan chu beidong mai lawa thahnem ngai le zual tur chuan an fuya Zio fan chuan amau anga nget tak le fim taka om a that thu a hreta a ti chuan a spirit nei te chu thil dang engma ngai tu lovin man atum chinta a hnung atang chuan Zio fanan spiritual aura le 36 meridian te a control lai chu an sek leader chuan alo en thareng mai azir lai puite pon no hria in rang takin an ron tan khom ngala an leader ero chuan Temple of Great Bamboo cheng te ei tur siam thei ngil lo tur chuan alo hril ngal mak sin danga chuan Zio fan chuan ma olo sa lai hian lungte in nan lo ti buai deuh chen mai ati buai tu ero zong te har zet mai alo ni a dragon sek lam lo lang le in Jiunu po Zio fan ang lo takin atalen nei that e ma wang chuan za om tak alo ni to a an leader mit po atlung sot to hle an senior fang chau chuan Jiunu chu thikin in sual puya aron chau chuaka anin bei lai tak chuan ki chuan aron ti topa ral khat atang chuan an leader pon alo thir reng ole tui in lokang u chuan like le comment kha mino pek sak zuais la Zio fan te chuan chang thop an lo ro a lingar chuan apa in angai ven ruk reng thu a hrila zong te ngal zet mai chuan lingar thil ei tur chu an mit kap chung lekin aron lak saka Zio fan te chuan chak takin an ve ngal wata zong te le lingar te chu leilot a an lo ta dai mai Zio fan po lingar zong turin a chuk thave ngal a doi mum te chuan na takin pressure aron pe a ma se Zio fan chuan a top pha chuang lo lingar chu luite bula hian alo murenga wapan hnai atum chu alu chu aron hai thut mai ma se a doi mum chuan chakna ron pe in lingar chu awa buai puya zong te po buai pui ve atum lai chuan a doi mum chuan lui chung lam apan pui ta thut mai a doi mum le mol pakhat chu in sui zomin Zio fan chu ni ka hralovin asiam zui ta a Zio fan chu lo lang le in alo har chuak thuta mi su ling ar nu chuan Zio fan chu alo en kola an leader po lo lang ve ngalin Zio fan chu zong te wang mai mai a buai lo turin aron hawa mi su chuan an pa chu lo chang ve ngalin Zio fan chu ha dam angai thu a hrila mi su chuan engemaw thil dik lo tak a om thu a soya ma se an leader chuan Zio fan wanga thil thleng vek ani arin thu a soi ve bok Zio fan te chu lo lang le in lingar chuan zong te chu man alo tum ngar ma se pon lama rang taka tlan chuakin lingar chuan na zui ve bok lingar chuan zong te chu hrem atum lai takin Zio fan chuan aron chan ve ngal wata mo phurna lak vek tur thu a hril bok Zio fan chuan a hming Zio hui ti chu a phua zui ngal bok zan lama chuan Zio fan chuan lo practice le in ma ason chak vio bok sin danga Jiunu po chuan sword technique te chu lo practice ve a thaber ni atum ru hle bok an leader chu lo kalin Jiunu chem chu aron la an thanga chuan a zuan thak pui dai mai aron let le hnu chuan dragon blade chu aron hum chuaka ma se an leader chuan
theina nei nge yem ti hriat adu tichuan Jionu chuan Dragon Plate a por om te chu a ko chhuaka a leader chuan Thunder Technique chu a hmu tir ve bok Jionu chuan an khoti chhevek tu technique ani ti hria in ni kho hreloin a om zui ta